Lente tan sa leh do ral ka pianpui e. Awle, thawnthu thar diai mai ruah tham loh nen kan lo kir leh ta e. Thenkawn Sahuai Dokhara ziaktu Sangte Renthlei bungkhatna Dokhar rawn chhuk nghal rawh. Engvangin nge kan rah tlan chan tur min lo chan khalh ngawt a? tiin mawng kung hnuai lam atang chuan an rawn per thum nghal pawp pawp mai. Mawngka ka lo thu Dokhara mawng tam chu a thip nghal vawt vawt mai a. Vawi thum lai a mawng tamah Saihlum chuan rawn deng thip thawt thawtin hlum char tha khek khawk a, inperh ngat hi chu puitling tan pawh tawrh tham zet a ni. Patling phan chang meuh pawh Saihlum hmanga vawi thum duh tawka han inperh tawh chuan chet zui leh mai thil har tak a ni, tawrh tham zet chu ni ve e. Dokhara pawh chu a mittui a tla nghal fap fap mai. Hnuai lam a zuk en a, Mawngkung bulah chuan Buallung pasal tha Phawkai fapa an aia u deuh Chhunkhuma leh a thiante pathum chuan an lo chhoh thlir thapin chutia eng khawsawi set set lova an rawn per nghal pawp pawp chuan Eng mi nge an nih a? Eng chhungkua atanga lo chawr chhuak nge an nih pawh inngaihtuah hman a ni tawh lo. Rang takin a inher zui mawp a, Chhunkunga leh a thiante lo ding ṭham lam hawiin a sairawkherh chu a kuai kul nghal pawp a. Rang zet zetin a sairawkherh chu a thlah zui ve nghal zawt zawt mai. Mawngzara tukhum vilik a lu chauh langa fu pawh per thelh ngai miah lo chuan a hnuai laka an awmna lam hawia lo dak chho ṭham naupang pali te chu a perh thelh lo chiang hlawm khawp mai. Chhunkhuma leh a ṭhiante ho chalah chuan Sailumin a deng ri sawk sawk a, Sailum ke chu a per darh chuai chuai mai bawk a. Dokhar anga tuar chhel ni ve hlawm hek lo le. Ṭe tuar tuar chungin leiah an thal tawp tawp a. An chal dawmin rawl tawp tawpin an ṭap zui rawng rawng mai ni. Dokhara chu muang changin mawng kung aṭangin a rawn chhuk thla a. Chhunkhuma te ṭhian ho na tuar ṭap chel chul te chu engah mah ngai lovin a haw san zui hmiah mai ni. A mawng tama an rawn perhna chu a na tur ut ut chhian a hria a, kal pawh a ti harsa hle ni tih a pen dan leh a kal dan tang chuan a lang reng mai. An rawn perhna lai chu a puan hlimin rem mang lo zet chuan a han thlek a, Saihlum pathum ngawtin a rawn fuhna chu Zungpui bawk zet ta lian hian a lo val kual kawlh kawlh hlawm mai. Vunchhia a pilh thawt thawt bakah a duk thim kaih mai. Dokhara chu a dunga chak pawh a kal thei lo vangin khaw chhung a luh meuh chuan tukṭhuan ei reuh hun vel zet a lo ni tawh a. An in lam pana muang changa kal zelin veng hmawr lam in ram ve tawh tak ding awn laiah chuan a lut zui nghal a. Zing khua a var a, leilung a lang ta maw tia khan Dokhara hian phan mual lam a pan zui ta kha a ni. Chhunkhuma te thian ho lo lan hma khan Vahui rual lo kai hmasa zing ami Vahui pali lai a lo perh thla hman tawh a. Chu chu a nu nen an vawi khat ei chu a tling zan nghe nghe a ni. Chhunkhuma te ho pawh phan muala hmawng chang ve tur tho a rawn thawk chhuak niin an thaw hun chu Dokhara thaw hun nen a in ang thuak a. Mahse mahnia phan muala zingkar hma taka kal chu ngam ve hlawm hek lo le. Chuvang chuan an thian hovin an insawm khawm tel tel a, chuvang chuan Dokhara aiin mawng awmna kha an thlen har phah ta kha a ni. Chutia an hmawng chan tur lo chan khalhtu Dokhara veng hmawr ami Meithai Pilian Biki fapa a ni tih an han hmuh khan anni ho chuan an zuam zawng tak leh a ngam thu ah pawh an ngam em em. An duh duh a an tirh kual leh hnuai chhia em em a an en thin a ni tih an hmuh khan eng khaw sawi set set lovin Dokhara chu an rawn per zui ta mawlh mawlh mai kha a ni. Thubuai hlabuaiah pawh la dawn se, an ni ang hmeithai fapa ai chuan khawkhat pasaltha fapa leh khawtlangah pawh dinhmun tha luah pha fate chu an chan pawh a tha ngei dawn tih an hre vek hlawm a. Chuvanga zuam pawh an ni. Dokhara te thu hla, Dokhara thu hle hle lai an rawn per zui ta hmiah hmiah mai kha a ni reng bawk a. Mahse, an rin dan chu lo ni lo reng reng mai. Rin loh takin chu mipa naupang dawi zep zet leh aia u zawk te pawh ngam loa tlan chhe duai duai thin Dokhara chuan a lo per let ve zek si. An chala saihlumin a fun a, duk kual rui leh vung bur dawm chungin khaw chhung lam chu an rawn lut ve mek bawk a. An in an thlen hnu chuan Dokhara nu chuan a fapa lo haw chu lo chhawn vatin, Taite, i lo haw ta ni maw? Hei tuk thuan ei ka lo tum mek a, rawn ei ve nghal rawh. I lo haw hma bawk a, vawiin chu lo lamah kan pahnihin kan kal dawn nia han ti zuiin Dokhara chuan a lu a bu nghat ringawt a. A ipte atangin vahuai a perh thlak chu a han phawrh a. Tap chhakah chuan thehthlaiin a sava ve ipte bang tura a han kal a han kalsawn leh chu a nu chuan, Taite, nai nei em ni? I kal dan kha ni dang a va ang lo ve, a rawn ti ta chat mai a. A nu hriat lo turin thup a tum ve viau na a, mahni fate na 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 chu Nu chuan an lo hre chiang mai si le. Dokhara pawh chuan engmah zep thei a ni dawn lo tih hriain a zep thei ta lo va. Sava a chan laia chhunkhuma te thian ho an lo kal thu leh engmah pawh sawi lo va an rawn perh nghal ngawt thu chu a sawi ve ta nge nge a. A perh let ve tih phei zawng a sawi lang duh lem lo a. A nu chuan a puan ven chu phel dul sakin a mawng tam an perhna lai chu a han en sak a. Pi Lian Biki pawh chu a fapa khawngaih vang chuan a chek zui tlak tlak mai ni. Taite, i va han lainat awm tak em ve aw. I pain min thihsan hmai zawng a pawi a nih hi tiraw? Mi hmuhsit leh endawng i tuar hun i hmang tur hi chu ka ngaihtuah chhin ngawt pawhin ka lung hi a awi thei hlawl lo a ni. Mahse, hmeithai fa mai i ni si a. Pasal tha Phawkaia fate chuan an zuam hle che nih chu tiin a mittui chu a hru fap fap a. Dokhara chuan, Ka nu, an la hleinem. Hetiang reng hi kan ni bik lo ang. Damte damtea awmte chuan ka la tlangval veng a, heng mi tha fate zawng zawng hi ka la khum ang a tih mek lai chuan an kawt zawl atang chuan pasal tha phawkaia phawkaia aw ngei mai chuan pawr zet mai hian, Dokhar, nang mi rethei fapa, Hnuh chhuah i duh loh chuan rang takin rawn chhuak teh a rawn ti ta mai a. Pi Lian Biki chu rang takin pawn lamah chuan a tlan chhuak nghal a, an kawt kai zawl a. Pasal tha Phawkhaia thinrim mitmeng sen ruma lo ding leh a bula a fapa te chhunkhuma te thian ho chalvung pawng lua lo ding te chu hmu nghalin thupha chawi aw dak hian Pasal tha, engti zia nge ni ta ngai le? In pawi kan sawi palh em ni? a han ti dek dek a. Phawkai chuan, Dokhara chu rawn chhuah tir ang rawh. Pawi in sawi leh sawi loh nang a lo hriat ve tur awm lo. I fapa khan engkim chu a hria ang chu, a ti leh ta khur khur mai. Chutih lai chuan Dokhara chu pawnah rawn chhuak vein Phawkai thinrim chu Luhka chuan a rawn lawn chho va. A nu bula rawn ding ve chiah Dokhara banah chuan manin kai ṭenah chuan a hnuk thla zui dawr dawr a. Dokhara chu a tlu thla hawn hawn mai ni. Chutah Pi Lianbiki chuan Engti zia nge ni ta ngai? Chhuna pa, za ngai hram teh, za ngai teh, za ngai, za ngai, tiin a um zui lam lam a. Pasal tha Phawkhaia'n Dokhara a man a kut chu zuk vuan vein Phawkhai lah chuan, Nang kha lo inrawlh ve suh, tih pahin a kut veilam chuan Pi Lianbiki bekah chuan a han beng zui deuh chawrh a. Pasal tha Thankin zet tawhin a han beng chawrh mai chu a ni ang hmeichhe awm nem mai mai tan chuan a tawrh tham em bawk a ni. Pi Lianbiki chu a pai nghal chawn chawn a, an luhka ban chu a chalin a va tauh chawrh a, a chal atang chuan thisen a rawn luang chhuak nghal zawih zawihin nu hmangaihna chuan A fapa chu ti taka dim lo. Phawkaia'n a kai phar dawr dawr chu ngai ngam mawlh hek lo le. Chhuna pa, enge maw kan tihsual tak le? Zangai hram teh tih pahin Phawkai chu a rawn pan leh a. Phawkai chuan, Nang nu kha kiang rawh ka ti ni lawm ni? tih pahin a lo vai sawn leh dawr a. Pi Lianbiki chu tual charah chuan a tlu bawk thlapin, Engmah tih theih a nei lo zia chu a hre chiang ta ngang mai. Thaw pawh tho chhuak ngam tawh lo chuan a mittui chu rilru natna vang chuan a luang thla zung zung a. Phawkai chuan Dokhara chu anmahni kawt zawlah chuan din tirin a fapa Chhuankhuma te thian li lam chu a han hawi nghut a, Perh rawh u a ti ta mai a. Chhuankhuma chuan A pa mizia a hre chiang a, a pa sawi ang chuan a tih lo chi a ni lo tih pawh a hre chiang ngang mai. Chuvang chuan a sairo kherh chu kuai kul pawpin Dokharanaka chuan a theih pa tawpana chuan a perh thuam zui pawp a. Midang pawh chuan rawn perh zui ve nghalin hmun leh hmunah mi pali ngawtin an han perh rawn leh zet chu A ni, naupang mai mai tan chuan han tur zawh chi ni hek lo le. Dokhara chu anmahni kawt lei charah chuan a thal nghal tawp a, a mittui a tla nghal zawih zawihin ṭah erawh zawng a ṭap ri hauh lo. Pi Lianbiki chu lo tho chhuakin a fapa leh a tlu reng tawh chu An pet nawn leh hlauin a rawn bawh phei rawp a, Chhuna pa, khawngaihin za ngai lul teh, za ngai hram teh, tiin a ngen lawm lawmin hetih lai hian Buallung mipuite pawh Pi Lianbiki te tap thawm leh pachang thinrim rawl hrehin an rawn pungkhawm laih laih tawh mai. Pasal tha Phawkai fapa Chhunkuma leh a thiante a thianten hmun leh hmunah Dokhara an perh thum pawp pawp lai pawh chu an rawn hmu ve vek hlawm a. Mahse, Pasal tha Phawkai chuan Buallung mipui lo pungkhawm te chu melh kualin he hmeithai Fapa Dokhara hian ka fapa leh a thiante rah tlan chang tur kawng lakah lo changin Sairo kherin a lo per a, a rawn tlan haw san zui leh nghal a. Hetiang naupang sual hi tumahin a thla vang lo hauh suh ang che u. A tan zawng emaw, a khawngaih zawnga thu lo chhak chhuak emaw, an lam tangin awm a nih chuan Pasaltha Phawkaia indo tihna a ni mai, a ti nghut a. Inher nghalin anmahni in lam panin a kal zui ta vawng vawng a. Buallung mipuite chuan Meithai fapa Dokhara, naupang dawi zep tia an sawi thin aia nau fe fe te pawh ngam lo, an duh duh a, an tirhkual thinin chhunkum ata thian ho lo changin a lo perh ngam ngawtin An ring lo va, chutiang ring reng reng pawh an awm lo. Mahse, an pasal tha thuhan vuak thlak kha an hre theuh va. Pasal tha Phawkhaia, Phawkaia, kalh zawnga tawng chhuak leh thuthla ngam nih chu tuman an ngam lo aniang, ngawih an chuh ta hle hle zawk a ni. Chutia mipui an ṭin dah hnu chuan Pi Lianbiki chu lo tho chhuakin a fapa Dokhara chu inchhung lamah muang changin a kai lut a, a taksa hmun riat laia Sairawkherh a perhna chu a na thawk khat a ni tih hai rual lovin Dokhara chu a khua a sik zui nghal char char mai. A mittui a tla zaih zaih reng bawk a, chuti chung chuan rawl chhuahin vawi khat mah a tap chhuak lo thung. Pi Lianbiki tan pawh a fapa chu han feh san chi ni tawh mawlh hek lo le. Inah chuan awmpuiin a fapa a lainat luat avang chuan a mittui a tla zaih zaih reng a. Saihlum hnu hma A tangsa a a taksa lang duk kelh kulh te chu vawk hniak te hnawih sakin a thut chilh chawt a. Feh leh san hun velah chuan a na zualpui te tlem a zia ve hretin Dokhara chu a rawn meng peh ve leh ta. A mal chunga lo sawitu a nu mittui tla mek chu rawn hmu hmanin, Ka nu, tap duh mah ta che, engtik nia emaw chuan zangkhua a la bung a la bungbu ve ngei ang. Hetianga min hmuh mi hmuhsitna hi kan tuar reng bik nang. Kan tan ni tha a lo her chhuak ve em em ang tiin a nu chu a rawn hnem ve keuh keuh a. Pi Lian bik hi chu han nui lui sakin, Ni e tiraw Taite, engtik nia emaw chuan kan tan kawl a la eng ve che kang le. I pa kha zawng la dam se chuan hetiang hi kan ni bik lo tur asin mawle aw, tiin a ngaihtuahna kawm a ni tih hriat tak chuan a ngawi zui ta vang vang a. Chutia an nufa a an titi melh melh lai chuan an sumhmun chu rawn ri thap thap in an ina lo lawi lut tur an awm a ni tih an hriat chuan Pi Lian Biki chuan a mittui chu rang takin a hru fai zung zung a. Kawngkhar kawngkhar chu rawn inhawngin Buallung tlangau pa a rawn lut zui hlawl a. Buallung tlangau tlangkhawma chuan Laltu phek Lalthu pek kengin ka lo chuang kai a ni e. Vawiin ni tlak hma ngeiin Buallung khua hi lo chhuahsan ang che u. Chuti a nih loh zawngin in tan a tha lovang. Chu chu Lal thu pek a ni. Khua hi in lo chhuahsan dawn nia aw, a rawn ti nghal tawng mai. Pi Lian bikin a chhan hma hma chuan rang takin a chhuak zui leh nghal daih bawk a. Harsatna leh manganna te hi a lo thlen laklawh tawh chuan a in phingphihlip chhuak tawh chuan phingphihlip chhuak vanglai ang mai hian a rawn thleng zut zut tawh mai thin a ni. Vanduaina ni te hi a tawp thei dawn lo emaw tih mai turin a inkah puk chawt zut zut tawh mai thin si a. Chutiang chiah chuan Pi Lian Biki te nufa tan pawh beiseina eng awm ve chhun nakinah chuan tia an lo thlir leh an inhnem vena ber an beiseina mei eng vaw chuai rawih khawp thil dangin a rawn tlak buak zui leh ta chu ni si. An dinhmun ngaihtuah chian poh leh an khawngaihthlak ting mai niin a lang. An chhungkaw rahbi a tleu laklawh a, pa berin a boral san a, chumi hnuah mi hnuaichhia leh retheih bak berh tu khawkhaiin an ngaihsak lovin bual lungdai tamah an nung ve tawk tawk a ni ber mai a, chuta karah Kan khua an lo ti ve thin, Buallung khua atanga hnawh chhuah an la ni zui leh ta zel bawk nen. Pi Lian Biki chu a insum thei tawh ngang lo a ni. A pasal nen an mutna thin khumpui lamah chuan tlan pheiin pawnpui bawhin rawl chhuah meuhin a tap ta hawm hawm a. Mahse chutia ṭah ngawtin Awmzia nei chuang hek lo le. An duh emaw, duh lo emaw, chu khua chu khua chu chhuahsan a, pem tura insiam a ngai tho tho si a. A mittui te hrufaiin Buallung khaw chhuahsan tur chuan muang changin a insiam zui ta a. Dokhara mu pawh rawn tho chhuak vein a sairawkher leh a a sava ve ipte chu a han ak a. A pa ipte pui a rochunah chuan A pa chempui thunin kawng lakah an ei tur an ah zawh tawk awm vel chu a nuin ah tirin Pi Lian Biki pawh chu a inphur bawr ve lak bawk a. Mi rethei an ni a, bungraw leh thil dang han chhawm chiam tur lah neih a liam lo an ni bawk a. Rei pawh insiam ngai lovin Buallung khaw chhuahsan turin dai lungdawh lam chu an pan zui ta a. Khawi lam nge an pan dawn a, khawi khua nge an tin zawn ang tih pawh hre thiam lovin lungdawh mual chu an zawh mawl ve tawp a. Chhim phei lam hawiin an pian leh mun a, chhungkima tual an chaina leh kan khua tia an lo chhal ve thin Muallung khua chu an hnuchhawn zui ta nghal a ni. Khawiah nge an awm a? Engtikah nge? mihring hmel an hmuh leng tih pawh inhre lovin Dokhara te nufa chu ngawpui chhungah ni sarih zet an thang tawh a. Pan tum lam leh thlen tum lam nei lem lo a kal a ni bawk a. Ngaw chhunga vak kual a nih vangin bual lungkhua atangin eng chen nge an thlen tawh tih lah chu engmah an hrethiam hek lo. Ni sarih zet khawpui ngawpui chhunga an vahvaih hnuah chuan bual lungkhua an chhuahsan laia ei tur an ken chhuah ve te chu an ei zo dawn ruai chu a ni tawh mai si a. Pi Lian Biki ngaihtuahna pawh a buai map map khawp tawh mai. Chu Ngapuia chuan an nufa an dam khaw chhuahna turin engtin tak khawsa zui zel ang maw? Ni sarih chhun pachang niin Vanlaizawl a pal tlang dawn mek tihah chuan ral khatah kumin lo tih hriat tak in mualdung pawh lang hring dup chu an hmu ta. Pi Lian bik hi chuan Taite kal rawh le. Tu khaw nge an nih ka hre lo va, eng angin nge min lo dawn sawn dawn lah tih lah kan hre lo. Mahse, eng pawh ni se, engtin pawn min lo dawng sawng se, keini nufa tan hei bak lo liam a, lungngaih leh zualna tur thil dang reng reng a awm chuang hlei nem mawle. I va pawh rawih mai tiang hmiang tiin an hma mual dung lo awm a. Lo, lo lang lo, lo lang lam pan chuan an kal zui ta a. Mual dungah zel chuan chhukin kawr an kan phei a, a ral lehlam mual kai pheiin lo chu an pawh phei zui ta nghal a. Favang, buh that hun lai, buh tul suau tawh la vui la vui chiah si lo hun lai vel a ni tawh nghe nghe a. Chutia buh hring dup mai an han hmuh chuan Pi Lian Biki ngaihtuahna chuan Buallung khua a an lo neih ve chhun. An nufa a thei leh thei lova lo an vah a, ar hmai tiat lek an neih ve chhun te kha mitthla vang vangin aw kan lo ve te kha engtin tak awm ve ang mawle a han ti vang vang a. Dokhara erawh chuan, Ka nu, hun kal tawh leh bual lung chungchang ngaihtuahin vawi khat mah i rilru ti ha tawh suh. Kan tan khua nun kawng a hawng ang a, nun thara bul tanin mi em zawng khum lo mah ila, mi rual zawng kan la pawl ve khawp ang tia a nu che lo chhangin a kum phu lo a, a tawngkam a puitling leh A nu hnemna thu a han chhak chhuak thin chuan Dokhara chu a kum en aiin a rilru a puitling hle a ni tih a ti chiang viau awm e. Mihringte hi harsatna leh hreawmna in a hrual a, a pa in a boral chhan hma avanga hun harsa tak a tawh te nen khan chu zawng zawng chuan a rilru a lo chher hriamin A rualpuiten an put phak ngai loh rilru puitling a put pha ta zawk te pawh a ni mahna le. Lo dung chu zawh chho zelin Mualu lam hmun rem laia thlam lo ding khawm laih lam chu an pan zel a. Thlam an thlen hma chuan thlamah chuan mi an awm ngei ni tih an thawm atang chuan an hre thei a, hmel hriat loh Eng ang mi nge an ni tih pawh hriat loh han pawh ngawt mai chu. Pi Lian Biki pawh chuan a hreh thar leh deuh na a, amah ngeiin duhthlan tur dang a neih loh zia a hre chiang a. Chuvang chuan eng pawh tawk tura rilru siam chungin thlam chu an thleng chho ta rawi a. Thlamah chuan pa pakhat leh a fapa Dokhara nen inrual tawk vel tur mipa naupang hi lo awmin an pa fa chuan thlam hnuai lamah mangkhawng an lo siam mek a. Chutia nu pakhat inphur bawr lak mai leh a hnungah mipa naupang sairawkherh keng A taksa valdum thluah mai lo kal chu an lo hmu ve thuaiin a pa zawk chu thlam hnuai atanga lo chhuakin, E khai, kha khawi lam khual nge maw in nih chu le? In inphur bawr lak bawk si a, pem tur te pawh in ang e ka ti. Dam dap a han ti dam thluapin Pi Lian Biki chuan, Ka pu, khawi khawram chhung nge maw kan rawn chuan kai tak hi le? Ngaw hnuaiah ni sarih zet kan vah ve hnuin ral khat atangin in lo hi kan rawn hmu a, kan rawn pan pui kan rawn pan tawp mai cheu ni. Tia lo chhang ve thungin chu pa chuan Lal Lal Saibura khua Thenkawn ram in rawn dai lut mek a nih hi maw? Khawi lam mi leh sang emaw in nia? Tia han zawt let ve leh nghalin Pi Lianbiki chuan Ka pu, keini nufa chanchin hi Sawi dawn chuan a thui viau mai a, tia bul han tan te te in Buallung khaw chhuak an nih dan te ni sarih kal ta mai a, Buallung khua atanga an hnawh chhuah dan te chu engkim engmah zep nei lo chuan a sawi ta zar zar a. A thusawi a ngaihthlak lai chuan then kawnpa chuan ngun taka lo ngaithlain Pi Lianbikin an nufa chanchin a sawi zawh chuan Kha, i fapa taksa dungval thuak kha in khaw pasal tha fate leh thianten an perhna chu a ni ang maw? han tih chhunzawmin Pi Lianbiki chuan heng lang thei ami te hi chu a pa in kan in atanga fate a rawn hruai chhuah hnua an perhna a ni a, lang lo lamah a mawng tamah hian vawili ngawt an perh bawk a ni tia lo chhangin Pu Ralkunga chu a chek tlak tlak mai. Engmah sawi zui lem lo chuan a nih tak chu mawle, eng pawh ni se ti hian min lo ngai chang ula, Kan rualin then khawn khua chu rawn chuang kai ve phawt mai rawh u khai. Kan lal hnenah ka hruai dawn cheu nia han tih chhunzawmin Dokhara te nufa chu thlamah chuan an chawl ve ta rih a. Pu Ralkunga hi Thenkawn pasal tha te zinga mi niin Pami ze zawi leh dam dup mai niin Mi pawi sawi zawnga khawsak hmasak hi sawi tur hria pawh an awm mang lo ang tih tur khawpa mi hnawk sak lo a ni a. Chutih rual erawh chuan a hun leh hmunah a huaisanin a tluka mi huaisan hi an awm dawn chuang em ni tih tur khawpa pasehhel a ni leh thung si. A fapa tuna loa a rawn hruai Zabuka erawh hi chu A pa mi zeret ling thawk niin then leh rual a kum rualpuite zingah tumah amah ngamtu an awm lo. A aia ute pawhin a duh lo zawng an tih vaih chuan sual ngam zel mi a ni a, a ngam loh a sualpui tum chuan ring taka tap hluam hluam chungin in lam a pan a. A ngam loh bawk khan hun dangah lo ti buai leh emaw, a duh lo zawngin lo ti leh sela a sual leh ngam tho zel bawk a. Tap chung bawkin a haw leh nge nge bawk thin a ni. A tawngkam reng reng a phawk phawrh rawh a, a thiante pawh vau khar khar reng chi a ni a. A fapa mizia hi a pa Ralkungah hian a hre lo pawh a ni bik hauh lo. A zilh hau tak zeuh zeuh hnuah a fapa Zabuka pawhin a mizia tha lo lai chu paih ve zelin thiante hauh mai mai leh insual a chinte pawh a sim chho ve zel a. Chutiang chuan a huat zawng leh a duh lo zawng deuh te pawh an chhai emaw thil titu lakah chuan a la insum thei meuh lo thin a. Chuvang erawh chuan a pa pawh hian he ai tama Kaihhruai a ngai ni tih hriain khawi i lo kalnaah pawh hian hruai berah neiin vawiin lam pawh hnathawh tur tul em em nei lo mah se lo lam chu kaipui thovin lo lam thli thlai pahin mangkhawng thlam hualin an lo chhuang kual hi a lo ni a. Dokhara te nufa chu Thlam chhungah pawh lut lovin thlam tlaitlanah chuan an thu ngawi ran a. Zabuka chu thlam chhung lamah awmin bela a thil chhuan chu vilin chhem theiin a chhem hlarh hlarh reng a. Rei vak lo hnuah chuan fawng tah thar chungah bane chhum la khaw vut vut chu rawn chawi chhuakin Pi Lianbiki te nufa hmaah chuan rawn chhawp zuiin Naupanga thukhaw chang tawngkam mawi hawih pawh hman dan a thiam lem lo. Ei rawh u. Han ti mawl deuh tawpin thlam chhung lamah chuan a luh san zui leh ta daih a. Bane chhum chu Pi Lianbike te nufa chuan an ril tram bawk a niang. Rang taka banin an ei zui nghal bawrh bawrh a. Dokhara pawh chuan chu bane chhum chu a ei lohna chin A rei ta bawk a, a ei tui kher mai. An ni nufa tan chuan chu mite pa fa chu an tha mah mah em? Tha mah mah lo em tih te pawh hunin a hril zel tur a ngai ila, an tan chuan chu hun atan chuan vantirhko chu an ni phawt mai. Awle, kha zawng kha tun tum bung khatna atana kan rawn dah theih chu a ni rih e. A lehpekah hei ai sei zawk rawn dah kan tum ang a, tin a thawnthu hi a ngaihnawm chho tial tial a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia.